chỉ bay ule tun haya India le Pakistan te in hir ngo na anasa chemical zela chu lampanga te mock drill te ti nia zan lampanga sarkar thu chok angin hei daruk le achan vea light off turania chitiang chuanin inverter nei te pon ruge chan vea chuanin off vector tia thu chua ani chu vel chu kan veng atang hianin a hmu thei chin vela hi thu oi lo thu zom lo kan omem ti kan en kual dona e lo hre lo te po kan omem ti te po kan thlir kual don ni en thuk thunga tang nuam te sai kham kon te mel thum le ke mani veng kan section big te deuh chawalang te kan en lai so tang nuam lampang ani thlir hawang o te khan karena thim chia ta an offer amar chu inverter mang kan la nual zia hi ti hian alang ani ti hian tlang nuam lampang te sa kham kon te mel thum kan ena kan veng theng khai kan section theng khat po hi mang la zeu zeu ani sarkarin ti khanin van tlang aurin na te an awa WhatsApp te Facebook te an chua chungin hei la zom lem lo kan la nual ti hria ta then khater ero hi chu a eng then khat hi chu eng solar street light ani te porin oma tien amara chu song song kan mu song so solar street light an don lo ti chianga an en ma ula solar street light an don lo chianga ni kan zom thatok lo ve ang reng khopina hria ta hetia lan dana chun mo kan le eng deuh nual tlat mai na voi then khat chu lo hram mi lo te po kan om theia om chu ti ni ro si ka off vek maya kan in chung ti lang lo mai la ka off a main then khat pe chu ka off lock to vela se ti hang vel chun ye kan nu pung ka ti en lo aron tia karen a thim vele khan ka lo off lock de sia hei ti hi ni alan dan tlang num te tlang nu ma hi so nia tlang num te sa kham kon thang khat te so nia chuan sa kham kon hi hmu tam lu tuk thei lo mel thum hi chu hei em pheu mel thum hen zom thang reng khop chuan a hriat te lan dan chuan a chan chu solar street light kan ti khamo ting khan ni hei kam veng po hi kan section thang khat po hei zom thok me kam biakin po dar chu hi to a kam biakin po so thim vek solar street light ti lo chu mo dar chun photo ni hei eng pani vel chu kan section chung ka hmu tia ka hmu thei chena chuan ti hi ni alan dana chuan kan tilang ve shrim mani pak chu hmu thui thei tuk lo tlat maya hmu thui thei pakatala oma ai zo pi kan ti so po so eng ani so eng tlat mai dur tlang lampang hang lu tlang lampang mo ai eng tlat maya chuan zem bok alang te data thuam pui vel eng an om zeu ti hriat bok kan tilang ve shrim e chanela an lang ve se kan ti ni chu te la rai khop me kan zoom wang khan lang nai maya kan ina tanga lan dan ani nit nga chung ti ni a om le chung chu kan hak dong lo kan hak ram mai don em ni rei tu na minute thum vel ni to ngan thri a ni motor tlan lai po din tu ti te kha ania ding lo po an omani mel khop in kan thri a light ti thim headlight te po ti thim tu ti te nia có mùi man ta lo lom le han ti donin kan kom thlang vela po thom om tlat mai lo hre lo se yang khan lo hre tok lo lo hre dik tok lo te po kan om theia veng chung ho sa ba te po inverter te off tur aniam te ti
ti te thleng ero in zot bawk ani I aurin na an au bawk a hi khin tlan zu ka hmu sin le ron hlia le ton mo chung vel chu kan din hmun tlang pui ni e kan veng atanga lan dan ai zo lang zau na phe a chuanin zom lo kan nge lo hre lo mo khatinga eng lo chi tok chu anom nual in rin om heti kan thlir mai atanga lan dan a po tiang hi ani mo sumini wang chuan kan in frit zau ken frit zau tok lo an ti ton nge chung te po chu ani theiang ngem o ti ru ru a om ani Sarkarin ti turan ti chu han zom ve phot zela arei lo boka ti kha ke a chuan ka rel ru oma thil lang ka ngai tu thui lu tuk lem chuang lo fa ti tur ti chu han ti ve phot zel mai la eng polo thleng don in lo thleng don lo po ni se an ti ve shum ka thain kan thria ani he le hin motor te po tlan lang phalo ni mo poi tắm tắc chú lẩu lạc lộ đâu tới po om thế anh em ta cả chuan mo thế thì lạc lộ đâu te lẩu tàn lạc lộ đâu khen man chia xí lẩu tùm ram khen man chia xí lẩu man mỏ xí thì ngay xí thì tất cả om về thế cái đêm lúc tục po này chuan lẩu về anh tre bằng thà eng sai tục vừa trong lần thấy luôn hiện tục vừa trong cái thi ra thì hi chun thà eng tu có hẳn thi ra lâu rồi là thật tu ra nia thà eng minute sari có nó trong minute sari anh to á minute ngan ni trap to ni minute ngan ni trap to kan zoom lâu đôi chun alang thim về đâu rui mấy lần chú mò soi to khan in tam tak sa chu street light nia mà street light lo pas tam mai street light ve kan ni thei lo shrim mo so ha eng po ni sela na chang lo shelo ti te po om thei kan ti kha kan kha kan din hun tlang pui han update ve ani chu chưa tôi lâu đâm dẻo rồi thì về lại ngót mấy anh đâm hi poi mọi gì anh đâm nút gì thế hi ô anh em kia là mò đâm đôi mà nãy té nhiều mà nãy té can sang trâu dẻo mấy nè và thiên này sẽ là mình bé thế hi lồm thú khi một tuổi gần nè thú ôi thì liệt tuổi gần nè tí khác cái lúa thar về lại anh mình riết chu đi to cậu nó trăng in mò mít ngó chú đi tổ lù mò lại ô cái lù off mà đều trăng hẳn tí khác cái đủ bốc xì à có mình nãy thế in ngày đàn thế hàng buông ra về sim ula lù off mày riêng anh tel về em lù thiệt tu thế hàng tập khăm mò lù off mày riêng à thế hàng lù thầy lù phải lù riêng à thế kan lù trăng em thấy thiếu thấy lúc tụi này này chú chiang rừng thiếu thấy anh mình cố lại sum li khát sẽ cái sum li bạc khát anh ta bây một trò tan liam chia driver tan tak chun lo WhatsApp te Facebook te lo en man lo tham tak om the ni om motor link khal te po mo chung te chu kan re lo om sela amara chu a zo ma hi tam tak tranem tak ni chung zo kana kan om ti hriat ani tho o ya eng teu tong ni so mani to e chu hun to chu na ka hria
minute nga kha current om lo ma khan ka on man mi lo khan ka hria mi thum mo minute ni mo kha ka on maning ka hria en chu hun ve to ni mi nga chung ruk le chan ve tanga da ruk le min som thum panga khaning han hria kam big in po thim chu la thim thrap mai chung chu big in han tila hola kan in khoma ke ni hi big in hria sak mek ani wang hian mel thum po thima mel thum big in po thima ni lai chan ania Presbyterian big hi in khom zan ania a ko thran dang chan sui lang lo mai la in khom thren khat pon om thowanga ke ma ni big ani wang hang kan sui lang kain la vung Presbyterian ka sui lang ka sui vung ti nan ni lo ni o ka kha midang in khom hun hi ka lo chi chi lo wa chu mi wang han sui mai ka ni mi lo tha thiam ro o mi so bo khata ni to big in khom ke po hi sui thi lo mai ang tha eng wow mai eng chu mo tiền phone train lang thấy flashlight ka lo on lo box ya thiệt pon được lo mai thầy lo on chang ka fellow flashlight tha eng ro off le lok tang zo ka motor light po off ron te phone screen po tin eng lo theyang perin ka da chu tiang chu ni ai zol thun ka chu a eng to ang ka ti ke ni ho lam pang hin la on lo ngem ni tang nom chin lam pang hi kan in mu thei ni mai kan veng poi mu kim thei tlat lawa kan section chu ta kan section a po hi kan chung in la lia zui le nga la ma thang khat ka lak na tang hian ole du tok do nang i a kan nu in eng trep la ri ro la ron tia han soi vak tur han ti vak tur po ka khelem chung lo ai tu tan in mo tang ti lo oma chu mi wang chu ne kan ti mo mi dang pon la ve nual chung a rian live te po khan oma hangin lung len tlang tanga live te po omin ka hria tin ai zol view tanga la te pon omai thei bo tiang chu ni mon ran ho sa pa te po tamang ka ring mi dang ke ma ni YouTube da lo tur po han da te pon om tho chu na rin om boka khang te po kan clear cool lo manga view sang sang atangin mo chung ta tu te veng vel por nge thu zom sa ti te po hria tang chu chung lam panga tanga la te phei chu mo zom tha lo veng te hriat ve thei de wang chu vu om har ve an thim ta chu karen om lo chung hi chu anin om ve nen taka chung karen bil te hi han sang to ma sela ke ka phun ngai lem lo khop maya karen om lo hin se om ma karen in chunga karen eng anga bati chi tur hianin bati enjat nge ngai don ti vel ching enjat man nge ngai don ti te khang te thleng khang hai tua karen hi lu ani tin chu mai ba ka tui lum nan te kan mangamo tin na tho nan tak tu chung kan mang to ni ber mystery lampang te pon mo chu tin vel chu ni tin office te po teng chu ni computer mang de ufak kania karen han tang kai ji hi chu mi wang chuan tlema kan lo choi tam ve de ufret ani po hianin phun ena hian ka en lutuk lo ni ke chu kala phun lo rum phot kan choi tlem tuk kha ka ngai thalo zo ka complain do na ka ti hiala ma chu ma ka tia complain to ma se an thale tang chu na ron tam vele dewa chu ting chu na ani kan me tara che mo ka ti hial zo ka chu ka ngai thalo lu tu ka mo
ô anh ta út mấy mình sống bằng à về cái tí nu chun anh ta nu am ta út út lệ mấy số thì khá là shit mò thì mà lên nu khá shit tăng light street light vel te khá tiếng vel còn mình đàn ang khan a shit thiam thei o me o le thlir tu te kan ngai dan te kha han sui ve sap sapila in zo vain hun man nuam ule